Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawaiin chibai le vek ule tun chum video chuan Korean movie munom tak Justice High ti hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang cheyang hi zirlai huai zet mai ama emo azirlai puite ti du da rem ti chaklo chutakara in swal thiam em mai bok ni in chung zirlai swal azirlai pui buli chin te po chu adim lo chin viawani chum khat phei chu kut hak na devin skula tanga no chwa ani pha hewang hian apa dong pia chuan school danga admit tumin anzir tir tu nu tur po chuan a school lo na masa achanga cheyangi no chwa ani chan chu tharum thoa zirlai dang ain swal pui wangani ti a shat nu chuan nungchang moi tak nei to tura ti in siam chat lo chuan helai chang po hian kan hnu chuak le she don mi lo che ania ti in warning ape bokani apa po in cheyang chu zilzui molin buli tok I muli ani pon nangma anti velo phot che chuan en liam ve mai to angche tia zilin badrooma alu san lok hlanin cheyang chuan zirlai chim omrwal ten zirlai felmel tak jonga anbuli lai chu mule in jonga chuan exam na a entir phal lo wangin kutan thak ani mel bokani jonga chuan olsam taka in en ton bik te chuan rim taka zir ta tan affair don lo vasin tia changlet ve in chu chuan apa zil na poma buaina engma in ro tum to lo cheyang chu ti sata zakin anzetalai chu video yin a cover tangi a zirlai swal ho po chuan lo mu in anjing me che pakhat chuan a phone chu aron dil ngal chat mai cheyang ila chuan lo hlau lo na samayin a pelo chiang hle zirlai swal ho thin rim chuan midang an ti anga kutla ka voza mai chuan tum vengot Mahse an hisap ang chuan thil thleng ta lo rap thlakin cheyang I chuan an zawai chuan a phin dar ta vek mai ni chuta chung zirlai swal te ba ka azirlai chan jonga tenen chuan an class alo la in ang don zui jongan cheyang I mel an hucha mei phei chu a thlamuan pha de huaya chuti la yin jonga ti du da tu zirlai swal te ho ero chuan an lo hupur sarap mai school bana jonga chuan cheyang chu ama ti du da tu te lakata a chan himawang khan lom thua shila han biak lum lam de lom chu atum ve bok Mahse ani la chuan I lom chuan min hnai su ati zui mak mai zana chuan jonga te thingpui dora thil e patling panei te chuan an thil e man chu pedu lovin jonga nu te chu kutan thak vela anu thlawang hau tu jonga po chu an samlam zui nge mai atuk lama chuan school pumpuya police leader anti mai zirlai me che swal thiam zet sena I chuan cheyang I chu mu in la boss takin a phone chu adil le a jonga anti du da live video alo lak wang kha ninge yen alang bokani cheyang I chuan mi phone te indil mai ngayam ni mi privacy violate na ania sin ti pa a kalsan mai tum chu sena I chuan ben nguta tum ve roka atilet er sin le Seina I chante pani phei chu hlau hlopa tlan chezuin seina I zak nu no lutuk po chu akal son ve ngal mak mai jonga po in cheyang I che dan chu moi lo tile pekhle in school bana chuan karate zirtir ve turin angen pha ta hiala kanu chan him ve theidin muna din hi kadu ani ati nuwa chuan cheyang I po in pui nge chu cha asha in apa karate training center lama chuan akal pui zuya form te Philippine atu ka changa zirchan ngal de urum rum chu angai mel bukani police leader sena ipo in student council member hei sunga aruka star hena chuan zirlai thar cheyang chu complain in senior ho azalo lutuk ti in alaka chuan action la turin angena Student Council President Jin Hyuk po in athu soi chu alo pom mel viau mai jonga po in karate chu zirve chanta in avoi khat zirna ani boka ha thak ati in asil chem chu mai ni sena I complain ange in cheyang chu Student Council Office chuan kaunita in President Jin Hyuk chuan senior ho kuda thak chan te chu alo zot kala
Cheyang i chuan kuthak ron jonga chan mai ani thua soi hnuwa le buaina chok chuak masatu chu seina ite group anni ti a soi hnu chuan hei sunga chuan Cheyang i chu akal tir le ta ani seina le jin hu ka te ngai dan ero ani lo kher mai a hmel that du omte lul nen mi palampo ngai sak mi alawa ma ni chawa room taka atlat nguk chan chu jonga chuan shechakin a chan azota Cheyang i chuan kanuna Mithar lak lo a ka phalna tel mi alawa an chuak le dai tur hi ka ngai ngam lo ani ber a chan chu tu ma hi kanuna anom leng theilo min kal san hunan nei don thau ti na changa jonga chuan kalbo ma se shardeng na hlim om tak ero min hu chia thowang chu tile in a thu sei chu Cheyang i po in dikatiril ru hlena a soi zom pui talem lo thungani zana chuan hei sung jin hiak seina le an chan dang te chu an chan pa kang sikaron kir le lomin an party na samaya ani hi mi buli a shat em wanga school atanga an suspend hial ni in zirlai swal ve tak ani bok midang an hlimbiaw lain hei sung eroin chulai hmuna omve chu nuam ti hau lovin jin hiu kanen chuan pon lama an ti zuya jin hik chuan geng zom aril ruk thu soyin an geng leader po ka hmu vek to entropy cha pe ka ngai to ani atia hei sung eroin a chan pa thil tum chu cha atilo tak zet thungani atuk lama chuan geng leader sangjina chu jin huka muturin student council office at chuan kalin geng member a atelve thwai thenan entropy tur poisa chu pevat turin ati ani chuti lain sangjina chuan hei sunga ero athon liawa an genga lak lu chu tumin boxing athiamani ti asha ru khiawa wang chuan fi peve kherlova an zinga telve chu atumani Mahse hei sung eroin a som na chu a hnol sak mak thung lelama geng zom na tura entry fee tur poisa chu anei dai thei mei lo wanga thinrim chun to jin hu ka chu kangsi ka chunga chuanin anzir lai pui jonga chu student council office a shwai turin atiboka hemi nu hian jin hi ka kit te pahni chuan jonga chu ti du da le chanin ani karate lo zir ve deuh to chuan moizita swalet angte chuan a in suang to vela Mahse ani na taka chuan chumi te pani chuan an soi sanek zokani hei sung chuan ron mu in a ron shwai shanghala jin hu ka thu zom ve du lo hei sunga chu kangsi ka chuan ron tuai thlunghalin Cheyangi aron kal vele jonga chu karate class kalpuya somin ron kai shan atum lain kangsi ka chuan lodangin kuthak ngutan tuma Mahse Cheyangi chuan lo soi sanekin move moizet zeta atuk zalai chu hei sunga po in mitla lo chawin alo thira bon atitak zetani hei wang hian jonga bula chuan a karate zirna akalve adu thu chu soin admission chu ative ta ngala ashan patakin in swal chu du velem lo Mahse mi in an swal changa lo in dan vena tur defensive move chau chu zir adu bokani tin he mun khera karate zir adu chanpo hi a in swal thiam na turu takawanga angai zon thartak em Cheyangi chu nim nai adu wang ni bokin bullying group haune na inzom na nei chin ani awangin Cheyangi eroin angai na ve haulo thungani hei sung chuan a chian te ho chu a thau thak vek to thu soin adang lam to thu te asoya Cheyangi rin na chu hlo choa chhai thluk nge atum tlat bokani gang leader songjina la chuan jin hu ka chu entrance fee pethwai turin alo nor ve sek mai boxi poisa nei boxi lo jin hu ka ti ngai na shelo chuan school bullies ho kangsi kale midang te chu zirlai no pang ho hne na student council mingin poisa adil tir ta mia mai ni anni ho po chuan an thu pek don ange yin poisa khon na chu an thok chan tamuk muk mai jonga chuan an thil ti chu chhalo ti tak zetin a thei top chho in an do dal ve tak na a karate chu ala thiam tok lo em awangin an lo le soi sak nek mai
karate thiam ve to hle in ngai jongat lom lalu tuk chuan a master dong pia chu mu in skula thil thleng te a shil nu chuan karate move bon tak tak mi hne ngei theina tur ho zirtir turin angen tok mai ni dong pia po in adu na chu shathiamin hardcore karate move chu a zirtir chanta ani cheyang le hei sung te po ron thleng zom ve in an zawai chuan training serious tak chu be chho chanta in an chak lo na lai chawa te chuan anin pui bom buk chin ani dong pia chu azin chu angai wangin atel lawa an pathum chawa an lo practice ri chu angai don bukani akal liam ta mo tia hei sung chuan movie ticket pathum anei thu soin jongale cheyang ite chu en puya asoma cheyang i phei chuan adu vaklo Mahse jonga chuan anor tlata wangin arem tive ta chawani movie te an enzo nu in jonga chuan an thingpui dor lama chuan kalpui ve thungin afa pachian nei ngai mi alovin chian anei ve ta chu anu po alo hlim hle ani hei sung le cheyang i te chu horwalin supermarket a te chuan thilan induna cheyang i chuan ngati nge i chan te kal sanin kan zinga hian iron telve da na chan tia zotin hei sung chuan ka chan len chaudan environment se lo taka wang khan kani chak le ka ngai san zong te kha an chalo chin ema Mahse tu na chuan nun kong dik pa ngai zo a normal taka nun man ve to hi ka du ani tia changin cheyang i po in athu soi chu oi mel tak zetin chutiang mi ni thei tur chuan ka pui nge yang che ative ta hialani atuk lama chuan hei sung le jin hik te chu in mu in jin hyu ka chuan gang member zom tura entrance fee chu apek tlak thei to thu soin gang hian school pum pui hian control to ang atiboka hei sunga chuan chhalau ati tak zet Mahse jin hyu ka chuan enga ma ngai du lovin mindan chuan cheyang hi kantina ni mai te ati khum vela chu chuan hei sunga chu ti thin remin kuta thlak ta a an pani chuan in swazuin wane thlak takin boxing thiam jok hei sunga chu achak zoka changbukin jin hyu ka chu amu bet tareng mai ni jin hyu ka zakle tlom lu tuk chuan sena I hnena chuan cheyang I chu tura hraya ti hlum tura ti hme in iti thei phot chuan hei sung nen inin ngai zon theinan hian chan kalak puyang che ati bukani hei sunga stara cheyang I ho em tu ni bok sena po in jin hyu ka thu chu o yin cheyang I chu message thonin student council office kal turin ati a cheyang I po chu vakal ve ma yin sena I chuan boina le har satna ka siam to zong zong na che khan khongai takin min ngai dam ro o ka in chilu tuka ti in ngai dam te chu dil der velin tur atel na in tur chu alo pe pa bukani hei sunga ne na anin kar te chu zot bukin cheyang ila chuan kan inkara engma omlo shim ka pa student satlia ve mai ni e ti in alo chang ol sam then mai boxi hei sung nen anin kara engma om si lawani chuan tura shai kher chu trol ti le lavin atur telna in tur po chu a in tir le du talawa chu chuan jin hu ka le kong shika te chu ti thin rim ve le in an thu azom du le lawangin seina I chu kutan ron thak ta mya mai le kong sikala chuan cheyang I chu ahnung lama changa kwai thutin cheyang I tan po chet lak wak ngai na awang rem hle ani lelama jong chuan a classmate tena jin hyuk le kong shik ten cheyang I kutan thak ti an soi thom chu lo sheve bokin thil omzia chu hei sunga ashil ve ngala hei sunga chuan jin hyuk ka chu kol ngalin thil omzia chu azota ani po chuan cheyang I chu mana an shen mek thu shilin chan indu chuan school gymnasium a runkal ru ati bokani chu vele hei sunga le jin hya ka te po chuan soi hmuna chuan kal ngalin anma ani soi sak in ring tak kongshi kale bulis dang ho chuan an lo ngak chup to zo kani ti an mu chuan an zam ve lek lek mai Mahse vane thak takin an karate zir chuan na sataka puyin an pani a changnun chuan misol ho zong zong chu tuk zal vekin student council office lama chuan an kal le ngala jin hyu kan cheyang hi chera alo phwar bet lai chu wa mu in an mel a mu rwalin jin hyu ka chuan in ron kal nai ve emo police biak in tum chuan cheyang hi ka that ani mai ti in alo vo ngal
hei sunga chu ahma a thing chi tura ti bokin a chui zuinek maya jonga chuan hu theingang lovin engkim huamin jin hiu kat chu alo swal ve a Mahse van doi thak tak main jonga chuan ne lo lam tama in jin hiu kat chuan alo le soi sak tanek mai ni heti lai hian hei sunga chuan an thiam puinu chen yang i phuar na chu lo phel manin ani mek chuan jin hiu ka lek lek chu ne so hle in karlova chuan atuk zal ta der mai ni thil thenga wang chuan karate thiam du zirlai tam tak te chuan che yang i pa dong pia karate zirna chu tilun zui hle in me che tam tak po in mani in ve na khop ta la karate thiam chu du ve in an ron zir ve china dong pia po in phur takin chung zirlai no pang hau chu zirtir na alo peta chin ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga milo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule